Vawiin hi ni 30 June, July ni 30 a ni a, hei lockdown lai nia chhunah inah kan awm a, pawn chhuah theih lo a ni a, hei kan chhun thilpui daih hun dawn a, sana ka lo bun lo ni hi, kan han chhang te vawiin chu ka kan a ngai dawn ta a ni, ka chhang kang lai min rawn en dawn ni aw. Hei lockdown lai nia chhunah hian ka indaih lo a, vawiin chu ata kan kang ve leh dawn hi ata kan te kan thiam em em khawp a lo em lo ah chhunah hi chuan kan indaih chiam lo va amaherawh chu ka zei dan hi a number uan vak lo a. Ka u, ka u nupui hi Didiki hi kan changkang thiam a nia, amaherawh chu a ni chhunah office lamah vawiin a kal a ngai sia, hei naute ka nu in chaw pek ngai bawk ka u in, ka u in a nuai a ngai, keiin ka kal a ngai, chuanin ka u hian camera a lak a ngai, chuti vel chu ni awl awl kan awm lo. Mahse ka u Picos ai chuanin keimah hian chhang kan hi chu ka thiam zawk ve tlat a, hei lo lo la hnai teh, hei hnai deuhah khan. Hei hi ti hian. I hemi a thleh hemi a a lehlim taka hi a chang chuanin ka ti fuh lo deuh thin ta a ni. Marawh chu a thlak vel hi chu ka thiam ve tawh fu a nia. Hei hi chan chawp a ni lo. Chhuna ka hna, chhun lama ka hna thin a ni. Hei tiang, hei an ti thak thak a. Tah, he tiang. Tawk em em mai ni. Sai lo ten min hmu se thiam an ting chu aw. Mahse, ka buai lai chu helai tak hi ni ta ni thin a na. Aw kha kha tih per palh a hlauhawm lutuk a maw. Tlemin tlemin ka thlak deuh char char a khang khan tel kha a lo dai ve leh deuh thin ta maw. Tel hi hei kan tel hman hi canola oil a nia, hei hi canola oil hi tel tha an tia. A tha an ti a tha a ni hmiang ka ti mai a, tel hi chhang kan hnu rei vak lo ah hian a lo kang ve hre zel thin a, chu chu leh belh leh kha ngai thin a ni maw. Ei tur siam te chu ka ka hne lutuk a ka zirtir ang cheu come on. Chuvang chuanin tel kha kan nghak lum leh dawn ta a ni. Chutih chung chuan ata hi one two three tal tih ngai le kan thlak leh ang. Hei tel hi ka han nghak ka han nghak sa leh deuh hret a, aw tel kha lo dai ve deuh la ka han nghak sa leh hret ta. Chutah keimah thiam dan zawk chuan he lam atanga thlak a tikhan amah chu mahni ka thlak vawi khat lah chuanin ka bei nasa khawp a. Ni hi mahse ka hmu phurh lai tak chu helai tak helai helai step tak hi nia lehlam han tih tak hi aw kha kha wow wow tui dawn tuk ka ata kan hi a khawng ngai lo a zawr hlak thin a ni maw. Pass. A zo hle pass. He bawihte rawn thleng. Khawi ka la maw. Bawihte. Tikhanin he lam atangin supply an dawng a ni. Nautein thil a ei zo tawh a, a u rawn tho thla a inchung lam atangin. Hei hei hi hei nei thar a nia Bete bye bye rawh e chuan ta chuan bye bye tawh bye tawh hei Nathan hi a rawn tho hlim hlal a chhunah mu a a hmani kan sawi ang khanin chhunah hi chuan lockdown lai a nia hmun dangah engmah tih theih te a awm lo a eh keimahni ei tur te ka insiam chawp a tel sawh ka nghak mek a ah chhunah chuan tel ei tur hi kan siam map map thin ni chhungkuain mahni khan kan lo kan chhungkua kan thil ei lai kha kan rawn ti tawh a. Kan kang leh ange. Wow. A thlak hi chu ka thiam mai. Amaherawh chu leh tak hi a buai thlak lai thin kha an ta. Aw. A an thil ang sawi khanin. Hetia thlak hi chu ka thiam tawh lutuk a, ka pass tawhin ka hria. Hetia thlak hrim hrim chu hei hian engmah per loin smooth smooth maw thiam ta a ni. Amaherawh chu an han heti hemi hetia an tan tur tak hi a buaithlak thin ta a ni. Umm. Amaherawh chu tlangvalah chuan chhangkang zei ve tak chu ka ni ang. Tunah vawikhat vawikhat kan ti leh ang. Ha. Good. Tikhan rei vak lo, rei vak lo an thlak a tel sat that tawh chuan chu chu tiang an let ta mai thin a ni. Kan let an let mai dawn ta a. Kan let dawn ta a ni. Aw. Umm tikhan. Hei hi ka lo on on thei thin a. Exhaust fan ka lo off tlat. Aw tihian kan kang zo ta a. Exhaust fan pawh kan off fel tawh ang a. E e ka ti nge? E e ka ti nge? E e He lampang hi he lampang hi he lampang hi ka chet na ni lo ni. Aw exhaust fan a off thiam lo ni. Off mai ang tah hian tikhan off a ni plug a off ta. Oi. Aw chuan aw. A off na i hmu maw? Hei off na ami? Hei off na maw? Hei hi kan chhang kan kha nih chu a khawng lo a khawng lo tih lah ngai ang ah thil pakhat ka sawi lawk teh ang ah Mizo hi mipa te hi inah che lo tur emaw kan inti fo thin a hmanah chuan mahse tunah hian ni tawh lo. Heng chu chhangkan te, thingpui lum te, thleng sil te, khatiang zawng zawng kha hmeichhe tih tur bik hi ni lo va, kan zavai hian kan ti thei a, tin mipa ina chhuat lawh te hi a fai hlei hlei a chhan chu kan chak tha a, kan uluk chuan amaherawh chu kan nawt zo hma deuh hlek thin a, Mama i va bengchheng ve ka thusawi laiin lo ngaithla ve la. Aw, chuvang chuanin hmeichhe tih tur bik, mipa tih tur bik hi awm lo se, inah chuan a tul leh tha kan ti apiang kha ti ve mawp mawp mai ila, inpui tawn ila, chu chu kan tih tur a niin ka hria. Tin kan tet lai hianin nu leh pa ten min zirtir thin a, chhuat te kan nawt a, min tibuai. Ih, kan inhnuiah te phei chuan kan naupang lai chuan ka nu leh pa te hian kan chhuat nawh tur bik hi min sem thin a, kei hian bedroom ka chang a, ka u hei camera la tu ka u because hian sitting room a chan a, a chang a, ka u Nancy in choka lampang a chang a tikhanin khawnvar tui chhuatah thingphel chhuatah hian kan nawt a, tichuanin kan tet tet lai atang kha kan ti thin a chuanin Tichuan tual te kan phiat a, kan ti ve thin a ni. Mi te ang chuanin kan thawk nasa chu a ni lo. Amaherawhchu kha kha i kham inzirtirna kha a tha em em a, i thleng te kan insil chhawk a maw? Tiang chuanin tunah te pawh hianin ka ka u te kan hei Didiki ka u nupui te an hman lo chang chuanin keimahni pawn thleng kan sil thawng a, tiang khanin a kha kha a hna tul kha inpui tawn hi Mizo hian kan uar thar deuh deuh pawh a tha inah tunah hian lockdown lai nia thil engkim kan inzir hun lai nia kei pawh i a hma ka tih ngai loh te pawh ka zir thar nasa a tiang khanin i lockdown hi tangkai deuhin hmang ila hri hri leng zawh hnuah chuanin life thar tha deuh kha practice tha deuh kha kan nei thei dawn a ni. Kan nu leh pa te, kan u te kan chhuak zang khai thei nga tiang chuanin chhungkaw life tha deuh kha he lockdown lai hian ho u i zir ang u simple family te hian kan ti a ni. Kan channel min lo subscribe sak a ka lawm thin khawp mai a hei tunah hianin hun rei lo te ah 30k subscriber chuang kan nei tawh a aw a va han fel tak a lawm a ni tiraw nang pawh hi. Tichuanin kan program neih zel tur te Pathian ni zan Sunday night sharing leh mid mid week live kan neih te heng te hi min lo hlut sak thin a kan lawm a. Tin hetiang hianin real life event kan tih keimah keimahni chet vel dan real life te hi. Kan rawn ti zeuh zeuh zel dawn a ni. Ka lawm e. Bye bye le. Ule.